thingtlang khaw te reuh te hmun nuam deuh mai ah hian in te reuh te felfai et mai nei ila chu aya hmun hahdam thlak tur chu a awm chuang lo mahse hetiang in na zawng hi a hahdam thlak vek lova Amityville in Shang Tian Soi Saint Ositami pawh hi hmun hahdam thlak lo ber te zinga mi ani hial mai thei ani helai hmuna mi tam tak thil ton le nu pakhatin anun chok buai vek thei khop thil a ton dan chan chin ngai nom tak kan ngai thladon ani Vanessa Mitchell chuan kumsang ni panga khan in te reuh te a leya a lei rual hian thil mak katong ngal Vanessa hi Saint Osita Salian hi ania awa velna ah he in hi akal pel fawa he in hian engemoti takin a hi briau thin chuin chu moya ti zong tak ni in chen na na it thin hle a kumtam tak kalta sakto history thui tak nei to ani awang te chuan a hluria wina sha ani mase an khwa chuan he ina hian thil maka thleng thin ti thu thanga oma Vanessa chuan a sheve me alawani mai thei a chan chu Saint Osita hian piangin Salian mase khodanga kumsom chuang lai na thokina ombo charchara he in che vela cheng te hi chuan in chanchin hi an she chiang khop maya tu man cheng rei thei ngai lawa a cheng nu nung ber phei chu a in ti hlum hialani he in te hian chanchin hlui du om lo takaneya a chanchin hlui wang ringot po hian mi tam tak chuan an ngai na lawa nai po an hnai du ngai lawani kumsang khat zanga somriat pahnih khan he khwa hian doi thil kai hnoya buaina an lo tok shep to a doi thiama pu an khonu som pathum lai manan ni a an zinga pahnih phei chu khai hluman ni heng mei che zinga a chanchin sha thlo zoi ta ber chu Ursula Kempania Ursula hi Saint Osita nau chhar thiam ni in na shang shang enkol dana thiam tel boka damdoi asiam china doi su te po thiam china ni hetiang thiam hi an doctor ve ang dewan ni china wangin an ngai sangin an ngai hlu thei hle a chuti rual chuan itsi ka phia ruk tumpo anum ve china ni Ursula po hian a thil ti sual lai phok tuma chang ring tu anei ringa ramhuai doi thil ti theina anei an ringa adam lau enkol damzo tak lau nu pakhat le no pang pahnih te thi chhana pu ani nge nge a ramhuai hne na in thoi thin doi thiam anga pu ni in thu buai an siam saka thu buai a chuan thiam lau changin an khai hlumani a child hun tur le khai hlum ani hun tur anga chunga atana in chu he in te Vanessa Mitchell in kumzali aliam hnuwa a lei nge hi ani a in lei thara a in son lu chia hian thil mak tak tak atong chhun zom ngal zata mi tu emo mu thei lawin kongka hon atum ni om tak hian kongkhar kalna te chu ama hian aron in soi le der der thin a in chei moina le bungro then khat ada na ni mi alawa hian alo om le ringot china an mania an che son lai po amit nge ina mu a hallway chhuata te chuan thisen far hi alo om le ringot china hei chau po hi atong tu tan chuan arap om don te reng nen mu thei lau chuan ama tina zongin a beichana a om hle hle lai te chu mu thei lau hian a sama aron kek dak le or china a han hoi kwal ngial po in tu ma mungai lawa a shil hai chin hle ni a ina thil thleng chin chu arap thak sot lutuka puitu emo om puitu emo amamo chu wang chuan a thian thaber Nicole Cartly chu a chen nei na chuan aron in suan lut ve roya chen puya nei ta ka chuan thil thleng chin po chu a top chop chil ve mai a bei sei dewa ma se a top pha lo a thleng chhun zom reng tho Nicole po in a in son lu ni la la changin thil makatong ve a Nicole hi chuan he in chanchin hi tam taka sha a mi ti ti a po thil thleng hi alo she ve fo to ani he ina cheng nu nung ber te fa pa po ramhuai man ang deuh hian a khosa china amutna pindan a hal hlua to nge nge ani Vanessa in chauka a thingpui in tur alum lai chuan Nicole chuan a thom novel te chu alo rem fel mol mola chutia chauka a thingpui a siam mol mol lai chuan chauka kongka a chuan thil khudum hi aron zam lut ngwa ngwa a thil kanga ani ringin alo chhuana chu zong nia la ma se khulo chhuana tur omang eng ma mulo a thil mu chu a thian nu Nicole hne na chuan a soi du lem lova
chen turin a thlem thlu ve thei shama aron lut fel che ani sia chutiang thil thleng wanga aril ru ti buai sak ngal chu adu lawani mase ama mai ni lo Nicole po chuan voi tam tak thil mak chu an tonga anasa tul tul mai bok Nicole chu za na mutlain a room kongka akal thlap ti a chian em chu alo in hong le ringot thina a thil tam tak a bau boka mak ati ve thin hle ni nikhat chu an thian dun chuan in chung chu toy hnum dewan tuma chhuat laia pher hlai deuh mai in pha chu athara thlak tumin an khoka chuta an thil mu chuan a chhawng dun hle a an rap lutuk ringot pher hnuai an han keu hong chia chu lung hi ava in an ron vak nuai nuaya an tam le lutuk chu a oi om lau hial zoka chutiang taka lung tam chu engtia om ringot nge ani an she thiam lo an thian dun chuan in chung le avela chuan thil eng tereuh te thlok sep sep hian mu thina a khat tokin an thil chu a bau reng bok in chung an lu don hian thil sak deuh paltlang ang mai hian anom thina in chung mun chen khata chuan thil rim an she thina rim chhia po ani ngai chuang lo chang ur thar rim te aron nam le rem rem thina thil khu aron zam lut le chai chai thin bok thil khu le rim ti vel hi paranormal thila hian thil thara ni lova thil thleng zing takani a in chung chu engtik lai poin a vot deuh renga pon lama khuwa alum em po in chung chu a vot reng thin tlai kha chu Vanessa chuan kongka voi thum ki kri a hria ava hon chuan mi pano pang kumsom pahnia upa hi alo ding renga a hming chu Freddy yang ni in an khomi ani Freddy and Vanessa ne na soidan chuan api chu doi thiam fel chi ania a thil ti theina te chu thil tha atan che amang thina api chuan he in hi kongka voi thum kik lo chuan paltlang reng reng lo turin a lo shila hetianga ati chuan tharau swala hnut kiang thei don ni na soi a soi zo chuan Freddy chu a hole ngal nal nala Vanessa chuan makati ril ru hle kara liama Freddy nen chuan an in mule hemi chum hian Freddy chuan engemaw ina hip tlatawanga an in ral le lama changa a thlir reng thin thu te soya voi khat phei chu Peter pakhat tukvela rondak a hmu thu a soi a ina chuan Peter cheng an om mi a silawa a thil hriat chuan a ti hlau zual hle an in chunga thil thleng zinga rap om ber mai chu zankhat an thian dunin Halloween party na a kalturin anin buat soya an mut pindana ave ve anin siam mel mel lai chuan in hnuai lama thil thlarik keran hria a Vanessa chuan a thian nu thawm siam ani ringin a room lampan chuan a chhuak ngala Nicole po Vanessa thawm siam ani ringin a room atang chuan a ron chhuak ve cha anti anilo ve ve tian hriat nu chuan an ham hai to hle a an pahnih chen an cheng sia tunge ni ta ang in hnuai lama chuan thawm chua om renga misual an ron lut ru ani ringin an hlau hle an pahnih chuan thawm siam lo thei ang berin in hnuai lama chuan an chuk thla a ma se tu ma an hmulo lu ruk na om hnu ma po an hmulowa ruk ru ani lo chu an thoveng huaya ma se an thoveng re lo a chan chu thawm kha siam tu anom ngei chu anga ya a thawm siam tu beran hmu si lo chuan enge ni ta ang chu tak chuan midang anom ve nia hriat na anei tira mu thei lo ma se ngai tha thei ani lo an ina cheng om ve chuan ti na ta chak ngoi ngoi ti hriat na mak tak an nei ve ve a an in chung boruak po chu a in thlak danglam ngal vek ma se thil thleng dang om chhun zom lovin ni chu aliam ve le maya ama ero chu an in chunga thil thleng chu a chiang chau tul tul mai ani TV anin lai te chuan a volume chu ama ina ron in tiring le vak mai thina a chang le a hniam le vaka voi khat phei chu TV anin la hian thir in vuri hi an hria a nunglam an han hoi chuan jel kongka kalna na an man thin thir chain lian pui chu in chunga tang chuan aron in khai thla zuara ama ina in then vak vak ani chu anin chunga thil thleng chu angai reng lawa ma se ril ruwa ti buai tual tual mai ani
alo chhuana hria theihsi lo hian naupang aw an hre fawa thawma wang chuan a khurh lo thei lo puitling pahnih chia chen na ina naupang nuiri te an phun ri ser ser te hre ve tala hlavinin khur che ve thawang doi thiam chungchang kha thudik ani chuan heng naupang thawm an hria thin hi an doi thiam man khawm te fa te kha an ni mai theia an nu te an man khan naupang nu tel lova la khosa thei lo rual te chu tanin chhungah chuan an khung tel ve a heng naupang te thawm hi ani mai thei ani heta azet hi chuan an tuar thei to ngang lova an kho pastor chu an ina tharau sual om hnot chuak turin an ngen topa Reverend Martin po in an somna chu pomin an in chu aron thleng ngal wata ramhuai hno chhuah hi rongbol tuna zongin an ti thei ringot lova ramchang ka nga phei chuan a tre in an training thin a training lo chung poin an ngin na sat em awang chuan a thiam angin ramhuai hno chhuah na chu aron ti sak ve no noa ma se omzia anei tam lem lo thil thleng chu are pha mi alawa a thleng chhun zom char char ani tharau sual hno chhuah an hlo chama tanga kar tam maliam le hnu in Vanessa Ibialpa J po an ina chuan aron in suan lut ve a an pahnih hian in nei an tum hnai boka thilmak tung tur an oron ombel le ani ringot tlai kha chu Vanessa le Ibialpa chuan khuma mu chungin TV an enduna khumbul do kana Coca-Cola bur an da chu na takavom ang mai hian bangdeng dot khopin aleng dora chu shil fia ngai na a om vak lo ami pa ber chuan a tuar thei lova a bial nu le a thian nu chu a in son chhuah san le daya anin nei na tur po chu a thul mak mai ani Vanessa Ibialpa zok atlom hnu chuan Nicole Ibialpa zok chu aron in suan lut ve le a ani hi thlasang le paranormal ti vel ring ve mi alawania a shil fe na tura zong ngat thin ma se thilmak taka ton ve ta ka chuan aril ruput mang chuan ngaya o reng thei to lova an ina chuan ama poina om ngam ngai lovani kumsang ni paruk kum to palo her chhuah chuan Nicole chuan nawa pai ti a in she chhuaka naw te nen ani to dona wangin Vanessa in chu chhuah sana an mani pola in zon ve chu an ril roka ama chia a chen le angai dona wangin Vanessa chuan a hup phur ru hle ma se chel be ri ngot thean ni big box silo a stress na sat wangemo thil dang wang po ani mai theya heti hun lai vel hian Vanessa chuan thoa ta chinga a hmain hetiang hian a om ngai lo amu thil lai chuan a hriat mi alawin khuma tangin a lo thawa in chung vela chuan a kal kwala mun pakhat a in lo hmasatu in ti hlumna hmuna tak chuan a la har chuak zia zui tho a thi tharau na tho ne na in zomna a om ve thawa thil thleng soi tur po a om ve nual ani mi in ti hlumna hmun kher khera a har chhuah thina wang hian a rin hlel om zwala hetia a tho at na atanga a har chhu a piang hian a benga o she thina chu o chuan phur takin ama le ama in tina turin a shil thin ama chia chengani to awangin in chunga om ve chu eng thil po ni se ama lo chu bei tur dang anom to lova chu ama poina shekara chungai to na chuan mal ngoi le tlom ngoi na in hriat tira a ina chuan ama ina om ngam lo leng tur le riak turin mi a som sek mai ani ami khwalte po hian to nan nei ve fowa tlai kha chu a thian nu Christy le a pasal chu an ron lenga anin kom mel lai chuan an ma chhuata tak chuan thi sen hi aron far ringota makan ti hlom hle ani a in ve liao ani awangin Vanessa chu a cheng chhun zom thei maya a tuar tlok mai china a topa chuan thil engemaw hian a thlir dan chu a thlak danglam sak vek kumsang ni pasari ni puilai ani a chuta chuan nau thlanga mi a pai ti a hre chhuak ve cha chutiang in hlo om chu nau te enkol seilin na na du che a rin nom lo anau paya lian tula a inchunga thil thleng thin chu arab thlak tul maya zan kha chu chuchunga dar thalanga a in en mai lai hian nunglama jangin thachak tak chuan a ron nam popa chhuata chuan bok khup zawngin a tlak pha a anau pai tan thil hlau takani
zan khat chu thil rap thlak tak tuma ton du lo tur hi atonga TV in mai lain a hmazona tak papakhat palian em mai hi aron thlok del ani chu a thom hak chu man laia jail veng tu te hak thin po a anga a thlok del lai chu top thutin Vanessa lam hoi zong chuan a ron in hera amita tak chuan a ron en kara a hlau lutuk chu ni khoshelavin a om chhun zom ngal heti hun lai vel tho hian a bathroom pipe siam thatura ami roi chuan a hnung chia pen thom a hria a hoi vel ngial poin tu ma hmusi lova a hlau lutuk chu a hna po thok zawngam lovin a tlan ho dor mai ani maktak mai mi panau pangkum som pahnih mi Freddy po kha alo lang zuk renga midangin a in an hlau te reng nen Freddy an hlau ve mi alo chu Vanessa chuan makatiril ruchin hle a in a hlau ve mi alo chan chu zota Freddy chuan api in ven himna doi hmanga a hwal him thu chuan a chang a soi zo deuh chia tia chuan a benga heta chuan omzia a om lawang ti ri a shenga zata ma se hlauna em a nei shan lo Vanessa nen hian anin po tu em a aina hian a leng lut mai ni to lovin aria pui hial thin to a zan khat chu a sofa a aria ka zanlaya chuan amu hil tui lai chu asama chul tu anoma wang chuan a har hlola a han men che chuan aluzona Peter pakhat hi alo thia asama alo chul sak hliau ani chu che chun na chang po shelo chuan a do ve ringota Peter po chu muang changin a tham ral vele mai ani a thil ton chuan Freddy chu ati hlau hle a che theilo a khong vek ringot chu asam ron tuai tu Peter chu mana tuk vera changa a hmu le ama poron mu ve tu nge kha ani tlat huna herle dewa Christmas urlok nia tak Vanessa chuan fapa a shinga a hminga chuan Jesse asa a fapa a shin hnu po hian a ina chuan ala cheng chhun zoma Vanessa an interview na a soidana chuan a ina chhuah san lo chan chu indang leina tur le inson chhuahna tura nei lo awang ni ina soi kholaya wa vai top ai chuan a tuar tlok maya he in leinan hian a poisa khol sa zong a mang vek ani a fapa chu a him lawang ti a hlau hle a engtik lai poin a veng reng thin inchung rowa po a him lai ber nia hriata chuan an nu fai na ni nom chot renga ma se heti chung hian pen thom te a shereng china anom na pindan hontum ni om takin akal na te chu aron chele erek chin a chantikal tlangin a ina thil thleng thin chu police detective pakhat Wendy Beng a thleng ve a ani hi paranormal thil ngai ven em mai ania chu mai ba ka chuan tharau be theiangin a inchal ve bokani Wendy po in Vanessa in hitlo ve nge yatuma ma se a thil ton hi chu a be sei lo lam dai ani kongka a alu chia tia chuan thok le khata alu aron na thuta kun mu theilo hian alu ru chu me ke atum ni mai hian a hria hei mai ba ka hian clear reng tu anom ni in a shetlata Vanessa chu pui du viau ma se a pui thei dalo ani Vanessa hlo ang ngei chuan a fapa chunga thleng chuan an chuan ta a heti la hian Jesse chu thalimi lekalani zankha chu Jesse chu tui takin amu hila Vanessa chuan a fapa mut na bula mi pasang tak lim thladum vek ding reng chu a hmuwa a fapa chu kunduk chungin a thli reng hemi hnuwa chang phe hi chuan a fapa hi apom deuh chot renga ama ina om tir ngam to lawa a fapa thlenga an zwa si lawa wang chuan a hlau to hle a do reng chia she to lovin a in chu shalatum ta ani in chwa san tura a in buat sai lai a bungrua an thia chwa lai chuan bungro phur tu truck driver chuan tukvera changa Peter samwar vek to lo dak chu a hmu ve a hlau hle ni hetia a in shal tura ada hian mitam takin an ron ngai vena pakhat phei chuan psychic puina hmangin tharau swal cheng chu hno chwa atuma ma se psychic chu in chunga chuan a lut ngam mia lo kumsang ni soma Vanessa chuan paranormal investigator John Fraser apan ta topa
John hian uluk takin a chui chianga he ina thil ton lo nei to te chu interview kwal in Vanessa I thil ton a soi te chu thudik le rin tlak tak ani thu a soi nge ani heti la hian Vanessa chan sum lama harsatna na men lawa toka du thlan tur dang a nei lo awangin a inchu company pakhat ramhuai zong thina lo ho tira a inchunga hian lutan tam pau le thil mak tong an tam ting ani maya mitam tak chuan helai hmuna an tan tir doithiam ho thla ani an ringa sarkarin meiche poisoi lo chunga rong taka ro an rel dana khan an lungoi lawanga an thlarawa chol hadam theilo ani ring po an tama rinda mai bak chu a chan dik tak hriat thei ani lo ani kumsang ni som ni January thla a Vanessa chuan a in hi a hral thei shama a leitu hian thil thleng thin chu chiang takin a hria thlasang ti vel hi a ring lawa a lei lui ani ma se a beise angani chia lo nge a in chu hral turin a zuar chhuak vele ngal ani ole tun chu matan chuan khati zong kha ani le ri phuta a top thlenga min lo ngai thlak saka wangin kaloma ka video te ingai na zong ani chuan ka channel hi khongai takin min lo subscribe sak ve don nia